tunjuma chuan Khawvela hmun hrang na salar berle thon thunga bera an soichin Tower of London chanchin kan ngai thladona he tower hi kumsang khat chuanga upa ani to a London a Thames lui kianga dingani lal le lal nu tam tak den an hring nun an lo chhiar liam to na hmun ani a ma se lal in ani satlia lawa tanin rap thak takani tela natna launa le thina chol lawa a thlen thin na ani he hmuna hian mi tam tak rong takati hluman nia mitui tam taka fara he hmuna rong taka anti hlum tak te thla hi a chol ha dam theilawa he hmuna hian an la chambang reng ni in an soichin he tower hi William the Conqueror sakania lalna te thu nei na te thil ti theina te adua mi in hlau se chi ngoi ngoi sela athu te hnial ngam lau sela adua wangin he tower in chhong sang hi asa a hlo thling reng bok kumaliama ni tin athu kal tu le apoi soi tu te chu za ngai na tel lovin he hmuna hiana khung mak maka na sataka ngai sak masak photan nia khongai na le dim na tel mi alavin an soi sa hlum chin he hmuna hian rei tak chung chu mi tam takin she om tam takan twara an torna te hi atham ral lawa helung bang phena hian a cham bang ringa borua ka te aleng vela tun thlangin Khawvela hmun hrang na saber tia hriata hlo phata ani helai hmuna thashang lar berzu en bolin ania King Henry VIII nupui pahni na ani atira chuan King Henry hian a hmangai emema ma se hu na lo hera a hmangai na te adai satle amai ni lovin pai bawadu hiala ati lo pui thil ti swala puni in doi thia manga pu chhiat hiala nia lal phatsan tu tia diriamani kumsang khat zanga somthum paruk me ni som pakwa khan he tower chunga hian en bolin chu ti hlumania ngun na manga alu tan chumani michin khat chuan athara chu tower green an tia hian ala chambang ring ni nan soi china achang chuan alungai hmel thei emema achang chuan thinrim tak hmel a puchina atamzo ka chuan alu tel lavin athla hi an muchin lubung chungin atharau hi aronin lar china chuwang chuan guard tam tak chu zana chapela an duty ngam lo pha china ni hei ai ma thonthurap thlak jok chu lalfa pano pang pahni te chanchin hi ania kumsang khazali somriat pathum khan Edward the 5th le anaw Richard no pang mai te chu he to wara hian da an nia him taka om tura an ngai lain chin hriat zui tur om mi alavin an bo hlen mak mai ani mitam tak ngai dana chuan an patia chuan lalna adwa wangin he no pangte hi da chhata du'a ti hlum turin thuwa pe ani an ringa tu man thu chiang an shelo kumrei lote hnuwa no pangru ro chu kailon noya charania lalfa papahni chin hriat lawa bauta te ru ro ani an ringani he to war thlo tu te hian mi pano pang pahni kut in kai rialan hmu thu an soi fo china he to war a hian zana thom nei mi alavin an wak del china ni an chong ngai lawa an ma ni hmu tu te chu an en wanga ti chuan borua ka an tham ral le dai chin White Lady hei po hi helai hmuna thalar ve tak thawania tunge ani an hriat lawa wangin athom nuha grong angin White Lady ti nan soi chin minung ani lain tunge ani chin tu manan shelawa ma se tha ani nu hi chuan hriat a hlo ngang mai zana guard duty te chuan athla hi an mu fo chin ani White Tower bula zana korfual var hain aronin lan china achang chuan ama takaronin lan main pangparim na tak aron nam masa chum china arim chuan borua galwa khat veka ti chuan ama ronin lana ama mutu te chu khoitum ni om takin abana phar chuaka ti chuan borua ka atham ral le china ni he to war hian thashang dang po anga emema lar deu le lar lau deu anom vele ngei boka Lady Jane Grey an ti po hi an mu fo maya Lady Jane Grey hi ni ko chung lal nu ania kumsom paruk mi le kani inti hlumania he bang chunga hian athla chu lungai taka awak kwalan muchin
adang le chu Margaret Paul ania ani hi countess upato takania pheruk na awang thavin sheom takati hlumania ti hlumani donin tlan chwa atuma atlan sia chu umzuin athi thlengin an chu chora tun thlengin zana hian anatwar che thoman la she chinani anti savom thashang hei chu kan rin da ne na in mil chia lawa oi lo tan chona oi chia lo ama chuan he in sanga hian ramsa an khung cheu china zankha chu zan duty pakhat hian savom dum lian mai alam panaron tlan hi amu a beile tu mineral thuam a han le kanga mase kuta thlak thei main chu savom chu bawra ka atham ral dei mai ani reilo te hnuwa athil muina chhon lua ta wangin veng tu chu athal topa athi zui dei mai bok tawar veng tu beefeater anti chin po hi tun thleng hian he hmuna hian la chenga thon thu anga ave em bok guard pakhat chu zana a duty line a oma hian na devanam bet tu aneya enge ani a mu thei si lo thocha thei lo hian khopana in mu thei lovin anam ni in a soi guard pakhat le chuan me khu nge chhum ti po shat lo khucha mai hi akezona aron zama amal thleng chuan chu khu chuan aron zam chho ni in a soi ve boka guard tam takin zana an duty chang hian thim zinga changa an mani thlir reng tu hlim thla an mu chin guard chen khat phei chu zana amalin an tla shangam lawa khothim nuwa tawar chunga lut ngaman lo bok khothim nuwa he tawara hian idin ve ngai ta se gate lian pui chwa in khara pon lam khovel chu are chwa pa thivot tak chwana chem her che a lui tui luang ri chau chu thom sia tora oma chu ta le inunga pen thomi sia a ibenga phun sur ri she boka hlataka changin nau chap thoma ron chwak bok chung zong chu thok le khata aron thleng thuta tawar chu zana thoma tam ma zoka mase thom siam tu chu minung dam la yan ni to lo he tawar of London hi insang ani satli alawa hlauna in phatsan na le thi na shat reng na ania lungbanga lungtin te hian che thoman sia a kiltin mai hian mit tui faran mu boka chuwang chuan he mun hi nial rual lovin Khawvela mun sang na saberani London ai kala he tawar hi itlo ve ani chuan han ngai to ve wang la thil hlui thlir nge thil hlui chuan an thlir jok che adodlia chuan Zvikov Castle Czech Republic lai taka tlang khokrok tak otowa level ta waluina Khawvela hian lal in danglam tak Zvikov Castle adinga kumtam tak chung chu Czech lal kul tia shia tani to a rala chang chuan lal in ro pui tak lasi thon thu vela lal in ni oma moya nia ma se amoina phena hian he lal in hian thil du om lo tak thupaneya a thandan po amoy lem lo mitam tak chuan Europa mun shang na saber ani hialang andi china ni tuna hian he kul ro puile moi tak phena chanchin du om lo tak chukan ngai thadona kumtam tak chung chu mi chi rona lo ni to ani he kul hi kum zabi som pathum na hun la ya sakania lalan cheng chin sipai tam takin an veng china thilti theina le ro puina ina hual vel chin ma se chuti rual chuan thoruk tam tak he bangrau pui takhiana thup ve boka an hun tur ai rei tharawan chambanga tuma oman ommi alo poin phun ser thom sia tura om rengani he kul chunga mun shang na saber nia an soilar ber chu insang marko manka tawaran ti hiania apon lama jang chuan insang hlui ve to lung upatak tak te manga saksatlia mayania ma se achunga han pen lu cha chuan bawruak ka danglam ngal vek bawruak chu arit chur maya pon lam bawruak nen in anglo takani magdeu mai chu he kula hian thil danglam tak taka thleng china chei chata abangte midla deuh zo ka che an tum china ma se an hna tholo hlan hian
an tho sa zong zong chu alo chevek china an thok so thei ngai lo lemziak thiam le kut them thiam tak tak te po in thok se omzia om thei chuang lawa rong le man ro chaber ber po mang se an tho ha sa te chu alo chevek china ni makle deu mai chu he ta wara zan hun mang te chu kum khata liam mai nan thinge nge ya tuma dam chua kanom ngai lo chu wang chuan he lalin hian an chia aking telan ti chin an soi chin thon thu pakhata chuan lo nei tu pakhat hian he kul hi a soi che china a thon thu a hlo omzia an soi te chu a oi lo mai ni lovin fiam thu thona te mang china a hlau tu te chu anui so le ta a hlau lo zia lan tir nan zan re a hial la tuma a hlau om lo zia fi adu ani a thian te chuan kal lo turin an nge na ma se an ngen na chu ngai poi modu lavin akal lui ta thawa ni atlak rualin kul chu athenga bati eng che aringa darkara liama khomite chuan chu kul insang eng chu an mu theya chu lo nei tu chu a tha ani an ring atu ka chuan lo nei tu chu a lo kira adang em maya a khur hlok boka an biak poina chang theilo amel ngaya mel ringa mishing ta na mu thiang lo mu ang main a om renga chong na chang po shelo nitlem te chungin na satakin adam lava kumpo ave ma chuan a thiringot mayani khomite chuan an chia chuan alu chilve ta ni nan soi he kul hrang an soilar le em mai chu black hound an ti hi ania he kul kotlaya hian ui thashang akal kwal chin ni inan soi amutu te chuan uilian tak limtha ang deu mitsen room mai ani thu an soi china achang chuan a room huma achang le boruak hi a phu chuak huma ui tak mukher lo poin lungchua ta apen tho man she chin a chen chuan he black hound hi veng tu tharau ani a kul thuruk te veng him tu ani thu an soi china a chen chuan tharau swal thi na thukeng tu ni in an ngai boka a chan chu he ui tharau hi aron in lara piang in chian na a thleng ze ani amma in daulain he kul hi sipai hawin in kul na nan mang china an in dau zawa chaw in he kula hian chol ha daman tuma ma se an ha dam lo reng mangchia in an vai chuan ati buai chara an za vai chuan mei al tuitla le mel nei lo pian mangin thimjing a pot lut layan mang veka an han har chuan thanina bol khat vek an thina phurang hlom ema a chen chu omzui ngam to lovin mundang anin son veka in son du lawala omzui te chu rei lo te a na mak tak tak awangte chet swal na awangte nan thi thut mayani an mangchia khana zuya an chunga an chia chu a thleng ve ta ani mana mi chen kha chuan mishing hlimthla an mu china a chang chuan pasang tak man lai thuama in thuam kul chunga pen thom nei mi alawa kalkwalan mu china a chang chuan me cheno pang gorwar fol hatha luikianga dingan mu china adin wang nuwa bawra ka atham ral dai china ni pui thiam pakhat thla an mu chin boka latin chungin zoi te in thila cham muala banga apil bau dai chin atlo tu te hian thla an la china an thala ka chuan pian mangmak taka lo lang tel china achang chuan eng bial warte achang le mel ni om tak te alo lang tela he kul chunga hian thil nung lai ni lo cheng a om nge ani an ring ani voin thleng hian heng thon thu le thil thleng te hi an la hlau renga a fia tumpo an om nuk renga a chen chu him pialin an chuaka ma se awan duai an tamzo kani atlang puin oi lawa fia tum te hian van duai na an tok nge ya thil thleng pal nge an chia tak ti tu man an shelo he kul hi engwanga sang nge ni angle chen khat chuan he kula hian man lai in thoina chi khat pagan an ti chu an neyanga tharau te hi he hmuna hian an khung betani an ringa chen khat chuan he kulan sakna hi tharau khovel le
mihring te Khawvel in zom na lai ani an ring boka a then chuan helai hmuna mitang an ngai sak thin te thlaraw ani an ring boka ni a chan chu eng po ni se he hmun hi a hrang tak taka Europa kulh hrang na saber ti a soya ni hialani tun thleng hian he kulh tlo tu te hian ton mak tak takan la nei thina boruak ron vot thu thin te phun ser thom te hlau namak tak mai te thireng tu anom reng nia in shiat na te an nei thin aveng tu te chuan a thon thu emo a chanchin reng fiam thu thona na hmanglo turin a tlo tu te chu an lo shil lok thina bangte hian beng an neya an ngai thareng ti in an shil thin zana khuwa athima thaeng in lui a chun en hun huna chu kul chu anunga insanga chang chuan thu cham bual ri sha tura om fawa black hound hian aveng reng boka he hmuna hian zan huni mangvenga mangem an chia hi atakani theya thon thu mai po ani the he kul hian athuruk chu ala vong reng po ani ma na ole tun chu matan chuan khati zong khani le ri phota milongai thak saka wangin kalom emema ka video te ingai na zong ani chong khongai takin he channel hi min lo subscribe sakvela ti chuan video lo chuak le zel tur te po milongai chan sak zel don nia